kum sang ni som ni hi zong apui rem rem e mani shileng wangin khovel pum pui mai aboi noi noya kan nun phung thak dang lamanga ya engchen nge hian ala odon ti po shiat thei ni dalo hei baka hian tun nai maya thil mak dang lang taka thleng le boka chu American rapper billionaire Kanye West chuan sang ni som ni US president thanna a chu ve tum thu asoi chhuakani I have decided in 2020 to run for president. Hei hi Kanye West hian Twitter a tweetin pathian kan rin chuan America hian mabak eng takanei tum thum hun na yin kan malam hun tur kan siam don ani United States president tur thanna a ka chu ve don ani ati aro pui hle mai kati tak tak hei hi Twitter lama alar ngal em maya Milarte takin a chan let na an tweet ngal sup boka social media shanga soihlo ber ani chongal bokani he tweet hi anupui Kim Kardashian chuan a support ani ti lantina America flag lem mangin alo reply ve ngal boka Kanye hian president chu tur hian aming a thelu to MT thu chiang engma ala omlawa president thar than hun tur hi thole ni November ni thum sang ni som ni a ani dona states tamtaka ming thelu na hun hi khar ala ni lawani kumsang ni som Paruk Khan sumdong hausale reality television star Donald Trump po US president atan thantlin ania Kim Kardashian hi America first lady ani lawang ti hi asoi thei me alo Kim Kardashian in White House atlo tumpo khan mi pakhat chanpuya tumwanga president wa pungat kha ania first lady lo ni ta se midangte chanpuina konga anthoklok dun veng mai thei sin tun malama po Kanye hian US president ni atom thu alo soi chhuak zeu to boka kumsang ni som panga MTV VMA Awards a Vanguard Award adon lom thu soina a po US president chu ve tum thu alo soi to a ma se heti lai hian arui dewani ti anuwa soi chhuak le ani nikum January tha khan sang ni som ni pali ti thomal ringot atuita hei hi president chu tum hun tur ni in mitam takin an soya ma se hei sang ni som ni a chu atum thu apwang le ta si ni hi ache dan hi celebrity tam takin an chang let ngala Tiffany Haddish po in atuit dan copy in atopa keipo in United States president tur thanna a ka chu ve don atia Paris Hilton po che ve ngalin Paris for president ti in atuit ve bokani hei baka Bob Saget po in president turin ka chu ve donem thil ka she zaw lem lawa ti in alo tweet ve boka fiam tu thonan chen khat chuan an mangzui bokani mi chen khatero anlo pur ve hle thunga an support thu soi chuak te po anom nol boka hengjing alang sar ber chu billionaire electric car Tesla le SpaceX company din chuak tu Elon Musk ani ka thop tlat che ti in Kanye West hi a reply ya Mark Cuban po in Kanye West Joe Biden le Donald Trump te zinga du ber vote tu ni se chuan Donald Trump ayin Kanye West ka thangzo kang alo ti ve boka Des Bryant chuan Kanye West ka vote don I vote chungchang ka soi ngai lawa ka vote po ron soi bik su ti in alo tweet ve boka ni heti lai hian Milarte dang te chuan an du lo thu an lo tweet boka Piers Morgan chuan tuna chuan ni love ka ni kati tak tak atia Octavia Spencer po in mi chen khat hi su puar polenga an cheng ani tun hi apua ke hunan don nai alo ti ve boka Well Adams chuan kumsang ni som ni aya kumchia hi a thei to lawang ti in alo tweet boka ni Michin khat chuan Kanye West hian album release thar tur anei ngai wayanga boruak siam le in ti lar nan hetiang hian achevel ani an lo ring ve thunga chen khatero in thil thui tak chu tin hetiang hi political strategy ni in an ngai thunga Kanye West hi President Donald Trump support tu ania tunlai American mi hang hawin Black Lives Matters awanga Trump king puitur Joe Biden an vote tur aya Kanye West hi vote tura an du wang ni in michen khat chuan an ngai thunga ni Kanye hian chu atum tak takani chuan independent emo third party angin achu angai dona Democratic le Republican kulpui nge tak asut chia tangai don ti nani tunatan chuan US president ata na thantlin ani arin omchi lawa ama ala hi tongve phongphong chin maksak tak tak ka chin che over ve thei takani ti kan shan vek to kha US president tur me wadan chuan injin na tur tam tak ala nei ni in mitam takin an ngai ani US president ni na hi apurpur chu chi po ani che alo bok nen nang po kha in than le huna chief minister ni ve tei lo tum ringo tangi o US a vote nei ni ve ta la Kanye hi is supporting iringem I vote ve don nge don lo ti te comment lama lo soi ve shim shim la boru ka nei lian boka ahlim om khopang le